Morning naute, rawn titu chu lo kuah nghet sauhin, Umm, thatchhe zetin ka lo chhang a. Ka ham zui bai bai, min rawn nuih suk. A tlai tawh viau a nia, nuih insum zeta rawn tih chuan ka meng deuh kawk a. Dar engzat nge? Min beng kangin ka ti chul. Nangman en mai la, chim awm zeta min rawn melhin a ti sup a. Ka phone sana ken chu ka meng kawk, dar sawm a lo ri tawh chu niin, Awi le, nizanah ka chhungte engmah ka hrilh si lo, min ngaihtuah tawh ngawt ang. Tin Hari chu ka melh a, hahdam hmel zeta mi rawn melhin, I thiannu te inah i riak i ti mai dawn nia, ka bula i riak tih i sawi hreh chuan ngaihsam hmel zeta rawn tih chuan ka lo melh rum teh e. Naute, i hlauthawng a nih kha, nge hetiang hian kan inru mai dawn? Zo chhuan awm i ai em ni? ti tuarin ka inrin hma chuan a samah ka kek a, a nui hawk. Min lehthal a, awi leh. Kawr ka la ha lo tih ka hre chiah. Khawi teh awm sawn rawh, ti tham chhalin ka tal nawk nawk a. Dawm em em nu, tia phun supin a hmui chu ka chalah a rawn nawr tawk a, ka lo ip chawi. Khumah chuan inkuah chial a mu dunin kan titi siam siam a. Ka kalsan ni chi khan engtin nge ka awm i hria em? Ka kut khalh niap niap chunga rawn tih chuan Aih hre lo tia chhangin ka melh chho kiau a. Kha mi ni khan ka tih nat che avangin he khawvelah hian awm ve loh ka chak a, a ngawi deuh dat. Ka natna ai mah a ina hmel ka hmuh vang khan mahni inhuatna in ka khat a. I hmel hmuh ka chak avangin i office kal tur ral atangin ka thlir thin che a. I hmel a natna ka hmuh tel thin avangin mahni inthiam lohna in ka khat leh thin. Ka naute na lai hmel hmuh ai chuan tiin tumah in ka awm an rin lohna hmunah ka awm ta a. A aw ah chuan inthiam lohna a ri tel hial in ka hria. Tinge a chhan min hrilh mai loh? Khatia engmah sawi lovai kal bo vang khan ka zakin ka hua che a, mahse i nuin engkim min hrilh tawh a, min kalsan chhanah i nu emaw nang ka haw tawh lo che u. Khatianga ka tih lova inthenna thu ka sawi nih chuan a chhan min zawt ang a, ka chhan theih dawn loh che avangin ka phatsan che angah i ngai dawn a, a rawn tih chuan nghet zet hian ka lo kuah a. Naute ka titna che vangin min hua em? Zawi zeta rawn tih chuan ka thaw ham ham a. Huat che a hmuh tawh loh che ka tum thin, mahse ka thei lo chu nih hi. Theihnghilh che ka tum nasat poh leh ka ngaizual thin che. Ka thei lo a ni. A chhan chu Hari Zochhuanawma hi ka hmangaih miau va. A taksa chu nghet zetin ka kuah a, rawn che hrutin ka biang a rawn dawm a. A kut phah lum vung vung chu lo vuanin, Naute ka tih palh aw, rawn ti sup riah chuan a hmel chu ka en a, a biangah chuan ka dawm sak ve. Chutiang sawi tawh lovang, a tha em, ka hmangaih che, ka tih sap chuan ka hmui a rawn fawp a, Ka lawm e, ka ti na ngai tawh lovang che, rawn ti leh supin duhthawh em em hian min fawp ta ngawng ngawng a. Ka lo chhang let ve tan tan bawk. Inphih fai la a rawn tih chuan mak ti zetin engvangin mit rawn kan awkin a nui leh suk a, a khabe hmul chu dim te tein ka khawih sak a. Ka kut rawn humin naute min hmangaih vangin ka lawm e aw, chuan min ngaihdam avang pawn a rawn tih chuan nghet takin ka kuah a. Ka hlimin kan awm dan chu mumang te pawh a ang alawm. Ham leh bai baiin a awmah chuan ka bei chial a. Lalpa ani nen hian engtikah mah min then hran tawh loh nan min puih rawh. A tel lo chuan ka hlimna a famkim thei lovin ka ngai leh dawn em mai. Min mamawh apiangin a kiangah ka awm ang a, ka hnuk chah thleng pawhin a kut hi ka vawn theih nan Lalpa kan pahnih hian min veng tlat rawh aw. Ka rilru chuan ka ti mawlh mawlh a. Naute i muhil lem ni? Tia ka hnunga rawn ben thek thek na chu ka chhang lo. Ka chhanna a hriat lo vang chu nge ni min pawt tha sauh sauh a. A tho thut a a awmah naute ang maiin ka bei kak. Kan thianten min lo nghak reng tawh maithei nia. Nimin lamah ka kal thei si lo va, Chuai rei a rawn tih chuan peih lo zet hian ka meng chhuak riai riai a, ka van peih lo tak ti niah niahin ka ham bai bai zui. A lo insiam la, eitur ka lo siam ang a rawn tih chuan mak ti fe hian ka melh. Inthlakna ka nei lo tih ka hriat chhuah chuan ka ngaihtuahna hria ni awm tak hian khum bula thawmhnaw bawm chu a hawng a. Kawr fual sen duk nalh zet hi a rawn kai chhuak a, ka mak tihna a la reh chuang lo. Hei hi ha rawh, ka biangah a rawn fawp zeuh. Rei lo la. Ka lawm e, kawngkhar a chhuak tur chu ka au zui hram. Rawn leh hawiin, I duh zawng a nih chuan ka lawm e, rei lo la aw, a rawn ti zui leh hram. Kawrfual chu hain darthlalangah ka inthlek a, ka mawipui tak zet. Innuih sakin inhnuai lamah chuan ka chhuk zui a. Kitchen lama thawm a awm avangin chu lam chu ka pan a. Dawhkana eitur lo inchhawp ho chu enin mak ti zetin min hnungchhawn zawnga ding mipa chu ka en leh thin. Naute, tiriah chuan amah chu ka en a. Mitmeng de sawr sawr hian min lo melh. Umm, hei zawng zawng hi siam vek maw? Min en tlang tum ang hrima min melhna mitmeng chu ka melh tha ngam lo. Thil kan ei lai chuan kan inchheih nui har har a, ka hlim a ni. Kan ei kham chuan ka chet ve pawh a phal lo. I bal ang, lo awm mai mai rawh. A tih chuan nuam ti lo zetin a bulah chuan ka ding a. Ka han inthlak luk ange aw, a rawn tih chuan ka buk khum zeuh a. Ka chalah rawn fawpin inchung lamah a chho zui nghal a. Rei pawh a inthlak lo. A kamis hak chuan a ti lang smart in a inhmeh tak zet. Kawt kan thlen chuan ka thaw hak. Ka bula ding mipa pawh chuan ka scooty mal taka lo ding ve chu melhin engtin nge kan tih ang ka ti sep a. Ka rualin i kal duh si a, i scooty hi chu tah hian dah rih mai la, tlaiah Saman a khalh haw mai dawn nia. A rawn tih chuan ka nui ta sak. Dik tak chuan ka dress hian scooty khalh a support fahran lo. Nangni pahnih chu Muanate inchhunga kan lut chu Lawmi chuan phawk zet hian a rawn ti a, hetah min dintir reng dawn em ni? Ti nghut riah chuan khap fak fakin, Ai ih lo lut ru, ti bah nak nakin kan luh theih nan kawng min lo kian a. Inchhunga kan lut chiah chu Muana nu chuan Hari chu a lo chhuah chhal nghal zat. Tihpalh nute, thawh ka lo hei lo mawle. Ti chuai ruiin a thianpa lo ner nang chu a nuih suk a. Engtin nge in rawn luh rual thei a? Lawmi bawk chuan a rawn ti. Kan thawmah chuan Nunfeli pawh a rawn lang ve hlawl. Lawmi chu mitmeiin a lo khap a. Nimin lamah i rawn kal tawh bawk si lo, vawiin chu nilengin photo shoot naah i awm ve ang. Muana chuan a thianpa melh rawn chunga a rawn tih chuan kan lo nui hak hlawm a. Ni e, nilengin i thianpa bulah hian awm teh. Ni e, nilengin i thianpa bulah hian awm teh. Nimin lam i rawn lang thei si lo nen, a tum lian teh mai nia. Tlaiah chuan a sawi ang ngeiin Sama chuan ka scooty chu kan inah a han dah a. Keini erawh Muana te inah chaw kan ei dawn thung. Zanriah te kan kil hnu chuan rei vak lo kan thu leh a, Lawmi leh a nu pawh an innel hmelin chuti taka chhungkaw tha inah ka thiani lawi thei chu ka lawmpui tak zet. Kan hawsan tawh meng cheu, naktukah nautei office ah ka la ngai dawn bawk si a, Harry chu kan melh thap. La thu ve rih ula, a la hma lawm. Zan dangah kan lo leng leh zawk ang. Harian a tih leh chuan kan inmang tha ta hlawm a. Muanete nupa chuan pawn thleng min rawn thlah a, Nunfeli erawh a la haw dawn lo nih hmel. Tinge hawi tih thut a, nuam lo ka ti em avang chuan Lawmi te an luh hnu chuan ka ti sap a, rum nghutin, Naute, hruai duhna che ka nei lawm. A rawn tih chuan ka melh chho ha a, Khawiah maw? Hriat chak zeta ka zawh chuan ka zawh hma ka ngai chem chem. Maw i a mi? ka ti chul. Engtin nge Nukimi ka hmachhawn leh thei ang? Engtin nge Nukimi chu ka hmachhawn leh tak ang? Kan inkhawp a rem tih loh chhan ka hre tawh a. Naute, hahdam rawh. Chuan min ring turin ka duh che. A rawn tih chuan ka lo thaw hak. An in lam pana kan tlan chhung chuan ka awm a nuam thei lo. Engtin nge Nukimin min lo dawnsawn dawn ka hre lo va, mahse ka bula mipa, mipa satliah ni lo, ka hmangaih ka bulah a awm a, amah hian ka rinna ka nghat tur a ni tih a infuihin ka thaw leh hak thin. Ka awm dan chu hrethiam zetin ka kut chu a rawn hum lum vang vang a. An in kawta car a tih din chuan car atanga chhuah chu ka hreh ta tlat. Lo chhuak la, car pawn atanga a rawn tih chuan a hmel chu ka en a. A nu ka hmu hreh lutuk chu ka ṭah a chhuak tak zet. Naute, a rawn tih chuan ṭah chhuak zet hian ka lo melh reng a. Car chhunga awm reng theih ni hek lo le. Muang changin car kawngkhar chu ka hawng a. Hahdam rawh, min ring rawh ka tih kha. Tia ka kut a rawn vawn chuan ka lo thaw ham ham a. Inchhunga kan lut chu an awmpui nu chuan mak ti fe hian min rawn en. U Hari, khawngaih awm daih a? A rawn tih chuan Hari chu a nui mai a. Zualte, eng nge ni sawi? Tia nuki mi rawn phei chu a ding chawt. Bawiha, a hmelah chuan a fapa a hmu leh chu a hamhaih hmel hle. Chutah harh chhuak thutin an pa chu a au ta chul a. Kan lam rawn panin, Bawiha i tha tiraw, nai nei em? Khawiah ngei awm a, tinge min biak ngai loh? Ti ṭiavin a inhnit feih feih a. An pa pawh chu rawn kal hnaiin a fapa chu a melh vung vung. Min ti lawm loh hle mai, tih zawng a kar ṭang chuan a chhuak. Ka tihpalh a ni ka pa. Nu ka ṭha e. A nu kuah chunga tih pawh chuan Nukimi chu a la inhnit feih feih a. Khawiah ngei awm a, kan mang an zi hri lo em ni? Sofa thut thlak pah a tih chuan Hari chu nui hukin min rawn en a, tawi tein ka lo nuih ve sak. Bawi, khawiah ngei va hmu a? A pa zawhna chu engtia chhan tur nge tih ka ngaihtuah lai chuan ka inah ka awm alawm pa tia lo chhan chuan Nukimi chuan phawk fe hian khawiah maw? Ka inah i ti em ni? A rawn tih chuan an pa chu a lo nui suk a. Harian in a sakna leh a hmun hma vel chu a hrilh a. In pa fa hian ka hriat lovin chung thil vel te chu in lo buaipui a maw? Zochhuanawm, chung thil te chu min hrilh ve tal tur che alawm. Min tih mang an zia hi i hria em? Ti hlak hlakin an pa pawh chu rum lutuk hian a melh a. An ni lah chuan an lo nuih mai bawk si. Chutia hlim taka kan inkawm lai chuan ka bula thu pa chuan a nu leh pa chu melh tawnin, Nu, pa, naute hi neih, naute hi neih ka duh. A thusawi chu a sawi ang tih rin ngaihna reng ka hre lo. A nu leh pa erawh chu min thawn ang em em hian a thawng ve lo nge? Ni e, Bawiha, ka fapa i nia, I hlim hi ka duh ber. Pa, kei chuan ka fapa duh ang leh a thuthlukna ang hi ka pawm vek thei tawh. Nui var varin a nu chuan a rawn ti a. A nih leh Puii, ka fapa hi neih i duh ve reng reng em? A pain a rawn tih chuan an pathum chuan min lo melh vek a. Hetiang teh tawpa inzawh chu chhan mai dan tur ka hre lo. Cherry, tun hma lama i chunga ka chet dan avanga i rilru buai nih chuan min veng thawng suh. In pahnih hian in inhmangaih a, in hlim hi ka duh ber. A rawn tih dap dap chuan ka lo thaw huai thei. Ih, ka hrethiam lo. Hari thu thu ni mai. Ka ti awmzia chu ka pa te pawh. Ka tih lai chuan a pa chu a rawn nui chhuak ta hawk hawk a. Hrilhhai zeta ka hawi chhuah chuan an hmelah nuihzatna ka hmu thei. Ka zam lutuk ka tawng pah nawk nawk mai bawk si. Hari ka en chuan ani pawh a lo nui ve suk suk. Naktuk zan lama palai an rawn tirh tur thu te an sawi zui leh a, a hma ang em em kha chuan ka zak tawh bik lo. A nau pawh chu ka haw dawn hnaihah a rawn haw a, ani hi thiante nen dinner an lo ei chhuak a nih hmel a, a u a hmu leh chu a kuah chung chung mai. Lo lut kawi la, kan kawta car a din rual chuan ka ti sap a, min rawn nuih sukin, Zaninah chuan i nu ka ngam dawn lo em mai, naktuk lamah ka rawn leng zawk ang, ti supin a lamah min pawt hnai a. Ka lo nuih hak chuan ka biang tawn tawnah rawn dawn rawn dawmin min fawp mial mial a. Rum nghutin min fawhna atang chuan a inla hrang a, Lut tawh rawh. A nih loh chuan tia kiai sukin min rawn melh a, ka lung a lo phu nghal dawt dawt. A mitmeng chim awm zet chuan min rawn en a, Lut tawh rawh, a rawn ti leh sup. A vawi thum nan lut tura min tih chuan rang lutukin car atang chuan ka chhuak a, car lam pawh hawi let tawh lo chuan ka kal zui nal nal. Ka chhungte chuan lo mut tawh ka rin teh reng nen ka nu leh pa chu sitting room ah an lo thu dun a, mak tia ka en reng lai chuan ka pa chuan min rawn hmu a. Bawihte, hetah lo thu teh. A rawn tih chuan mak tak maiin ka pa aw ah chuan ka laka a lawm loh zia ka hre thei. Enge thil awmzia, tun lawk khan Kokimin min rawn bia a. Ka nuin a rawn ti ve bawk. An bulah chuan thuin ka ngawi deuh vang vang a. Bawihte, ka pa chu enin Harian palai rawn tirh tur thu vel chu ka hrilh a. Ka nu chuan min en deuh vang vang. Pasal neih chu i duh tak tak em ni? Zawi sapa rawn tih chuan a hmel chu ka en a, ka chhang mai lo. Ni e, pasal nei rual chu i ni tawh. Mahse kan inhriatna a la rei lo em a, min kalsan leh nghal mai chuan i tet lai tang tawhin ka bulah i awm tawh lo va. A hnuk a ulh deuh nge? Ka pa enin a nui deuh hak a. Nu ka hria lo awm, mahse pasal ka nei nih pawn kan inhmu reng thei dawn tho va. Chuan ka pa company pawh ka la enkawl chhunzawm ang. Pasal ka neih vang ngawtin ka hna te leh nangni hi ka thlahthlam dawn cheu tihna a ni lo. Ka tih chuan ka pa chuan min en a. Bawihte, i pasal neih ka duh lo tihna ni lovin a la hma deuh lo maw? Bakah, hna vang hian i zin chhuah reng a la ngai dawn chauh a. A rawn tih chuan, Kar lehlamah Delhi ah chuan ka kal ang, chuta ka rimrutna min pawmsak theih chuan Delhi lama chhuk thlak zin zin a ngai tawh lo vang. Ka pa chuan eng remruatna nge ka neih min zawt a, ka thil tum te chu ka sawi chuan min melh vung vung a. Eng pawh ti dawn la, nangmah i inrin tawkna leh i tuma i chian a ngai dawn a nih chu, a rawn tih chuan ka lo nui var var. A tlai deuh tawh avangin mu turin room lamah ka chauhsan a, inchil thuak thuakin ka ha te ka nawt leh te te a, ka zawh chuan khumah ka mu than a. I mu tawh em? Harry message chu chhiarin ka nui sak. A online tih ka hriat avangin ka la mut loh thuin ka reply a. Baby, Zothana nin ruang a ti. Nunfeli message chu nui rah rah chuin ka sin a. La inruk tir rih suh. Harian palai rawn tir a tum. Ka neih zawi neih dawn nia, fiamthu deuh taka ka tih chuan, Maw? Engtikah nge palai chu rawn tirh dawn a? a rawn tih zawm zat. Reply ta lo chuan ka call ta zawk a. Engtikah maw palai chu rawn tir a tum a? Naktuk zan lamah hian a pa te khan an tin zawn deuh a, damte a awm chuan mo thian ei tang leh dawn a, nui har har a ka tih chuan a rawn teuh hlarh a, mahse thinrim lo tih ka hria. Na nangni chu pasal min neih khalh vek in tum a, ka nui hak hak. Mo kawr chu mahna thlan tur thu a sawi a, kan titi rei phian mai. Hari palai te chu an rawn kal ta ngei a. Palai an rawn kal laia inlan chu ka zah deuh tlat avangin Nunfeli chu rawn riak turin ka ti ta ngawt a, ka ti ta ngawt a, min lo hrethiam khawp mai. Palai te chu ka pan lo chhawnin mawi hnaiah chhungkua kan lo inrawn tur thu sawiin zirtawp zana lo kal leh turin thu an ti tlu a. Naute, umm. Min nei duh vangin ka lawm e, ka tihnat tawhna ah che min ngaidam thei bawk a. Zawi rei a rawn tih chuan ka lo nui sak a. Kan inneih hun ei ler emaw min duat loh veih tia ka fiamna chu ruam nghutin kan inneih hun ei hre mai ang, hmeichhe dang chu ka tan engmah an ni lo, nang chu ka thinlung neitu a rawn tih chuan ka lung chu awi awm loh khawpin a phu dar dar a. Dar 12 dawn thleng kan inbia, ka mutsan lai reng reng ka hre lo. Zing ka harh chuan phone ka lo delh a, ka en chuan ka meng kawk, call chu a lo la in off lo ni ngei tur a ni. A muhil nia ka hriat avangin ka off zui a. A ngai teh bawkin office kal tur chuan ka insiam a, Sisi leh Mami ten min fiam zeuh zeuh a. I chhuak tawh em Harian a rawn tih chuan reply in pawn lamah ka chhuak zui nghal a. Pu Sawma pawh chuan Haria palai te chungchang vel chu lo hre ve in min fiam leh zeuh thin. I nula tlang dawn emaw tia? a rawn tih chuan ka nuih a za ang reng. Hun leh ni te chu chelh din theih ni hek lo le. Haria palai te bawk chuan rawn kal leh a. Kan inneih ni tur te pawh chu an ruat nghal a, September ni sawm a ni dawn a, thla leh mai a ni tawh bawk a, inpuahchah nan a tawk viau in ka hria. Hari nen pawh chuan ual au takin kan inkawp thei tawh a, thla khat hnuah nupa kan ni tawh mai dawn a, a phurin a hmel hmuh hi a nuam thin a nia, ka hmangaih pah hi. Ka thiante ho pawh an phur tawh khawp mai. Malsawman bial Malsawman bialnu a nei tawh bawk a. Nunfeli leh Zothan ei rawh. A chhan leh avang kan hriatpui lovin an inkar an ti tawp a. Nunfeli hmel chu hmuh a hrehawm thin. An inthen chhan ka zawh lahin a sawi tha duh ngai si lo. Pasal ka neih hma Delhi lama zin ka ngei vangin Haria bawk chuan a phal lo leh pek a. Ka tel lovin khawiah mah i kal ka phal lo a ti deuh tlat a. Lo kal ve rawh ti dawn ila a hnial ka ring hran lo. Mahse hna a chawlhsan a ngai dawn a. He pa luh lu lutuk hi han tih vak ngaihna ka hre lo. Mahse hun a lo thlen tak tak chuan ka pan tuna ka thawhpui te ho nen hian meeting kan neih a ngaih thu te leh thil pawimawh hrang hrang te a hrilh takah chuan rem ti zan lovin ka kal chu a phal a. Ka kal dawn ni chuan Kawtah ka chhungte nen Hari te chuan min lo nghak a, ka luggage te nen ka ding thlap. Sisi leh Mamtea'n min zui dawn a. Airport lam pana kan tlan lai chuan Hari leh Sisi chu an inhnial a, U Hari, mipa ve si inhnial i hrat em mai? a ti leh thin. Min kalsan dawn chu nia, i lo haw hun ka nghak reng dawn che nia. Rei lo te i cham dawn tih hre tho mai la, ka ngai dawn lutuk che tih hria la. I tel lo leh i hmel i aw ka hriat loh chuan ka nun hi a famkim lo tih hre tel la, khawngaihin lo haw vat rawh aw, tiin mipui zi nuaih nuaih karah chuan min rawn khuh a, ka zak lek lek mai. Ka bekah chuan a rawn fawp leh tawk thin, ka lo thaw ham ham a. Min min en reng a nia ka tih chuan a rum nghut. Anni chu ngai pawimawh suh. Sawng ho chuan kan inkar engmah an hre lo. Ka nghak dawn che tih hria la. Ka nupui i ni thei tep tawh a nia. Min en tu te chu en kualin min rawn en leh a, Le, naute kal tawh rawh le, tiin min nawr dat dat a. Lo in enkawl tha rawh aw, kan thlen veleh ka rawn call dawn che nia, ka tih chuan min buk khum zeuh a. Thlawhna chhunga ka lut chu CC chuan min lo melh rum teh e. Inhmu tawh lo tur pawhin ni lo, a rawn ti deuh hmak. I pasal hual khan zin san ve dawn chhin teh, tap pur chu i ni thlain a nia ka rin ni, tiin ka fiam let a. Delhi kan thlen chuan Hari leh ka nu te ka bia a, ka hna vanga zin ka nih vangin Dawngpawn CC te ka bazar pui thei lo. Haw dawn hnaihah bazar vel kan ti ta ngawt a. Hari nen pawh hun awl ka neih chang apiangin kan in video call loh leh message in kan in bia a. A tuk mai haw tur kan nih tawh vangin tlaiah kan bazar ta a. Video call hmain Sisi chuan a thiante a bia a, Mamte kaiin a hnungah kan zui ve zel a. Kan bazar zawh chuan kan thlenna hotel ah kan let leh a. Mamte chu chau deuh nge a muhil nghal a. Sisi erawh hotel chu a fang kual a, ka phone ri ah chuan ka thil khawih lai chu tawp datin ka phone chu ka ban a, min call tu hming ka hmuh chuan ka nui nghal var var. Aw min ngai leh tawh a ni maw? ka tih chuan ka rin loh lutukin hmeichhe aw hian a lo chang a, Hello, hello i hre thei em? A rawn tih leh pawh chuan ka hamhaih lutukin chhan mai nachang ka hre lo. Hei i thianpai car in a su a, Durtlang Hospital kan pan dawn mek a. A rawn tih lai chuan a ri sup sup a, Ambulance rei niin ka hria. Hello, ka train hre thei em? A rawn au leh vak. Aw, ka hre thei, amah tha em? Ka aw chu a khur a, ka thunun hlei thei lo. A chhungte nih chuan a rang lamin Durtlang Hospital a rawn kal rawh tiin phone chu a off zui a, ka hlauthawng lutuk leh ka chi ai lutuk chuan mu leh mal min neih tir thei lo. U i tha em? CCO manganna khat chu ka hre zawm zat. Tinge thil thleng a awm em ni? Ka chhang thei lo chhuat a ka thu chu min rawn kuah thovin sofa ah chuan min thut tir a. Chutih lai mek chuan ka phone a rawn ri leh. Mahse ka chhang ngam tawh lo. Haria a awm tawh lo an rawn tih mai ka hlau a ni. Sisi'n ka phone chhuat a ring mek lak a tum chuan aw sai dar dar hian, Aih, Sisi la suh. Ka ti tuar. Sisi chu kalsawnin a phone chu a chhang a, Aw nu enge a? A ri tuar ri ka hriat chuan ka chhing sawk. Amah chu tha em ka hre lo. A hre tawh a ni ang a awm dan hi dik lo a tih ri te chu ka hre reng. Awle a rang lama lo haw kan tum dawn nia, ka lam panin min rawn kuah a, U a tha leh mai ang. A nuin min rawn call a, Hari chu a hna bang in lam a pan laiin car in a su ni awm e, tunah an zei mek, a tha leh em em ang. A rawn tih te chuan min thlamuan thei lo. Chu mi zan lah lah chuan. Flight ticket naktuk a mi tur chu kan cancel a, emergency flight kan book ta ngawt a. Sisin ka pa bia in Lengpui airport ah min lo nghak a. Kan in lam pan hmasa lovin Durtlang lamah kan tlang nghal a. Hospital kan thlen chuan Hari pa chuan min lo chhawn vat a. Nukimin min lo khuahin a tap hlawp hlawp a. Bawiha chuan zai hlawhtling a, tunah ICU ah a awm mek. Bawihi hlauthawng lutuk suh aw, a tha leh em em ang. Rawn titu chu enin ka khap per sak. Ka hmu thei engem? tia ka zawhna chu. Tunah chuan hmuh thei la ni lo. In duh leh naktuk a inhmu dawn nia tih a ni. Ka chhungten haw tura min tih pawhin ka hnial a. A chhan chu ka hmangaih hmu lova helai hmun chhuahsan hi ka theih loh vang a ni. Muana leh Saman min awmpui a, min hnem ve mawlh mawlh mai. ICU kawtah chuan kan thu tlei var thak. Zing lamah chuan Nukimi ten min rawn chhuak an tum a, duh lo viau mai la, min tih luih nasat em avangin ka hnial duh ta bik lo. In ka thlen chuan ka ni hulh mai. Ka nu leh pa ten min lo chiau au vat a, Ka nu chuan min rawn kuahin, Bawihte tha leh mai ang, Pathian kan nei alawm, na rawn ti sap a. Ka nu awmah chuan ka tap hliam hliam. Ka pa pawh chuan min hnem ve bawk a. Hariat chan tur anga ka inngaih chuan ka rilru na tak zet tih theih lah kan nei der si lo. Ka room a ka luh rual chuan ka room a kan awm thin lai ka mit tla a, ka ṭah nuih hak. Ka room ah chuan inthlak sawk sawkin inhnuaiah ka chhuk leh a, ka nuin phone a lo hmang mek. A mi biak chu Nukimi a ni tih an thusawi vel dan atang chuan ka hre thei. Bawihte tlem tal mu rawh, ka nuin a rawn tih chuan ka chhang lo. Kitchen ah lutin chaw ka ei a, ka chak a ngai tiin keimah leh keimah chu ka infuih a. Ni e, ka hmangaih ka enkawl theih nan keimah hi ka chak hmasa ka ngai. Muangchangin ei rawh, i hak ange. Tia tui an rawn chawp pawh chuan ka hawi chhuak lo. Ka thil ei te chu ka hmu phe vek a, ka mit chu ka tuai puat. Bawihte, ka insum leh thei ta pek lo. Chawhmuam ṭun chung chuan ka ṭap leh hawk a. Keimah hi ka mumal lo. Ka taksa chu inah a awm a, ka rilru erawh ICU kawtah a awm thung. Ka nute chuan min buaipuiin Hari chu a that leh vat tur thu an sawi a. Ka pa pawh chu Mamte pawm chungin kitchen ah chuan a rawn lut a. Mamte chuan mak ti zet hian min rawn en a. Nunfelin, Nukimi khan i nu rawn bia a, Hari kha lu lamah hliam a nei a, engtikah nge harh chhuah thei ang an hre lo a ti a. Ka chhang lo. Ka rilru chuan Pathian ka au a, min chhan ka ring a. Ka rinna hi a pan ang tih erawh ka hlau hle thung. Khati khan i ngawi reng a, a tihsan lo vang che. A rawn tih chuan ngei lutukin ka melh hrawk. Kha thumal tlem te khan hlauhna min siam tih a hre lo. Ka chhuak dawn, tia thawh mai ka tum chu rang lutukin ka kutah a lo vuan a, ka hmel a hmuh rual chuan min vawnna a ti nghet zual sauh. Baby, tih hlauh che ka tum vang a ni lo a ni aw, ka tih palh. Khatiang khan ka fiamthu tawh lo vang, tiin a beng chu a pawt zeuh a. A hmelah chuan a thusawi vangin nuam lo a tih hmel hle. Ka thiannu min tih nuih dan tur zawnga a chet dan naupang chhia zet chu enin ka khi ta sak a. Khatiang a hlim reng tur khan a ni pawhin a duang che. Amah vangin i tap tih hriat chuan amah a indem thei a, a rawn tih chuan ka lo nui hak. Tlai lamah chuan Nunfeli nen chuan hospital lam panin kan inkhalh chhuak a. Riahpui an phal takin tiin ka mamawh tur ang chu bag ah ka khung lawk a. Hospital kan thlen chuan Mona te ho pawh an lo awm tawh a, Nukimi te nupa in min rawn hmuh chuan min lo be vat. Hari chu a BP vel a that vek tho avangin ward pangaia an dah dawn thu a rawn sawi a, chu ringawt pawh chuan ka thla ti muang. ICU ai thlawt chuan a zia. ICU hi chuan min ti hlauthawngin ka awm a ti nuam thei lo. Nunfeli chuan chanchin te chu a zawt ve siam siam a. Nukimi pawn tha takin a lo chhang ve zel a. Zanah chuan riahpui ngei ka tum avangin midang remti vak lo chu ka ngai pawimawh duh lo. ICU atanga Haria an rawn nawr chhuak chu enin lawm a kim mawlh lo chu a nih hi. Tunge mahni hmangaih ber te hetiang dinhmuna din laia lo hlim thei bik ang ni? Kan inneih ni tur ruat chu a liam ta. Hetiang kan nih takah chuan ni dang ruat tawh lovin Hari a lo harh chhuak phawt se tih chu kan chhungte thuthlukna a ni ta a. Ni leh thla a liam a. Kum hial a liam dawn ta, ani erawh a la mu reng a, ka ngai thinin nitin ka hna bang chu ka peng kawi thin a, Nukimi pawh a hma aiin a hmel hmuh a hreawm a, zan lam riahpui min phal tawh lo vangin tlai lamah hi chuan dar ruk vel thleng ka awmpui thin. Nukim, zanin chu ka lo riahpui mai dawn em ni? Ka tih chuan min rawn en a, Bawihi chu ka awmpui thei alawm a rawn tih chuan Zanin chu ka riahpui dawn, ka nute ka hrilh mai ang, bakah i chau tawh viau ang, kei chu tha lai zawk ka nia, tia ka nuih tlawn chuan a nui ve hak a. Naute, chu aw ka hriat chuan ka lungphu chu awi awm loh khawpin a phu a, Nukimi chhuak tur pawh chu rawn leh hawiin khum lam chu a rawn hawi a, Buia i lo harh, tia Nukimi khum lama tlan titih chu ka melh tawp. Muangchangin a khum lam chu ka hawi phei a, Buia min hre thei em? Tiin Nukimi chuan a fapa hun rei tak mu tawh chu a en reng a. Kei pawh chu khum lamah chuan kal hnaiin khuma mu chu mittui tling piau hian ka lo en a. I lo harh tak tak a ni tiraw? Lalpa kan lawm e, tia Nukimi nui hak chu enin ka ṭah nui ve ta hak a. I pa te kan hrilh ange tiin min chhuahsan a. Naute, a aw chu zawi hle. Doctor leh nurse te pawh an rawn lut zui nghal a. An check nghal zung zung. An check chhung zawng chuan a kutah ka lo vuan tlat a. Doctor chuan a that vek thu leh kan chhuah vat tur thu a sawi chuan ka lo thaw huai huai mai. Ka ngai che ka tih chuan min enin a mitmeng a dul em em a. Ka tihpalh, keimah vangin i tap leh a, a rawn tih chuan ka lo ṭah nuih hak. Tihpalh tih sawi ngai lo, i lo har avain ka lawm e, tiin a chalah chuan ka fawh sak vang vang a. Kan chhungte pawh rei lo te an rawn thleng a, Lawmi te nupa leh Nunfeli te pawh chu an rawn thleng ve thuai a. Harry chuan a rang lama inneih a duh vangin palai rawn kal tawh lovin hospital a chhuahsan atanga kar hniah kan innei ta a. Thianah muanah a hmang a, keiin nun fel i. Inneih thutiam kan cham lai te chuan thinlung leh tih tak zetin kan cham a, min lawmpuitute pawh an thahnem hle. Hun leh ni te han liam ve zel a, kum khat dawn chu kan innei ve ta reng mai. Ka la rai thei lo chu ka chhungte leh ka pasal lakah ngei pawh inthlahrun chang ka nei ta fo mai. Ka chhungte chuan ka rilru nat an hlo vangin naute chungchang ka hriatah an sawi ngai lo. Tunlai chu ka hnaah ka buaiin ka chau thei hle. Ka van nei a, ka nu hian inchhung chet vel ka tih a phal ngai lo va, ka hna pawh duh ang tawkin ka thawk thei a. Tlai khat ka hna bang chu Thelmai leh a nu chu sitting room ah hian ka nu hovin an lo titi a. A va pawh mai ka tum laiin Thelmai thusawi avang chuan ka ding khur titih. Engmawi sawi kha? Nang hian ka fapa fai pai a maw? Ka fapai nupui nei lai ni tih i hria em? Khatiang thu awmze nei lo min hrilh tur kha chuan rawn kal tawh suang chu. Ka nu aw chu a vin hle. Thiannu hrethiam ta che, i monu hian tun thlengtu la pe thei lo cheu a, a rai thei lo ni hial lo maw? Tuin nge ka nupui chu rai thei lo ti a? Hnung lam chu ka hawi let a. Hari chuan an thusawi te chu a hre ve vek tih hriat tak hian a hmel chu changin a hlauhawm lek lek. Rei a mitah ka en ngam lo. Mahni insitna neih duh loh viau mai la, ka insit lo thei si lo. I tha em naute? A rawn tih pawh chuan ka chhang lo, hnuai lam melhin ka khap per sak a. Bawihi, ka nuin a rawn tih leh pawh chuan ka chhang chuang lo. Thelma, He inah hian rawn kal tawh lo la ka duh. In mizia hi hetiang em em hian a chhia in a lo nasa hle mai. Min chhuahsan rawh u. Ka nu chu a vin tha hle. Harry chu lo en in, Room ah ka han inthlak ange, tiin kan nupa room lam pan chuan ka tlan chho va. Khumah chuan thu thla hnawkin ka tap lo. Mahse ka mittui erawh ka dang thei lo. Naute. Ka chhang lo. Chhuatah chuan rawn ṭing ṭhiin ka biang a rawn chul a. A kut zungpuiin ka mittui chu a hru a, ka en ve reng. A mitmeng pah zet chuan hnai takah min rawn en a. Enge ka sawi ṭhin kha? I mittui tla te, i na lai hmel ka hmuh te hian i nat aia nasain ka lo na ve vek ṭhin. After five years, kum nga hnuah chuan. Ka pasal chu ka hnungah lo dingin ka hnung lam atangin min rawn kuah a, Khawmaw teh min lo ti buai suh. Kan heti ziah ka inchei ve piang hian min ti buai lo hian a awm ngai lo. Ka hnute rawn hum chat vang chuan ka lo thaw hak a, Khawmaw ka hnute tui chhuak ange ti sakin a kut chu ka laksawn sak a. Inchei lo pawn i nalh in i hmel tha, i inchei phei chuan i nalh leh zual. Chuvang chuan simple thei ang berin lang thin la ka duh. Naute, i hmuite i lipstick tel lo pawn a sen tek a. I sam pawi tih kir loh pawn a mawi tho aw, a rawn ti sup a. Mahse zanin chu a tan nalh tak leh zahawm taka a kianga awm ka duh. Nau ka nei atang hian ka inchei khat a. Ka vawiin ka sawisel kher lo. Zanin erawh, a thianpa Sama leh a nupui ten party an buatsaih a, chutah chuan kan kal ve dawn a ni. Kan fate erawh ka nu ten an lo awm dawn a, kan changkang ve tawhin an tlei em em a, thla thum an la tling lo hret. Kan fate lawm hre em em tawh te chu kan kal hma rei fe chheih dun leh te tein kan chhungte bulah chuan kan rei dawn loh thu hrilhin kan chhuak a. Kan innei atangin kum ngana faphir kan nei a, mipa ve ve an ni. A u zawk Zomuansanga a ni a, a nau zawk hi Zothantluanga a ni thung. Kawtah chuan dingin ka sam ka pawhkir chu a en leh deuh vang vang a, ka inhmeh lutuk thu a rawn sawi sap. Kan va thlen chuan kan thian ho pawh kan kim leh vek tawh e. E chuan Malsawma khan thla hmasa khan An veng ami no no hi kan tih mai nen an innei a, Lawmi te pawn fanu hmel tha zet a sawm hi an nei bawk. Muana hian a duatin Lawmin a thik thin. Hman deuh pawh khan Lawmi chu a lo ti tau ni awm e. Nunfeli bulah a vuina te a thlen thin a, a che naupang chhia thei lutuk chu kan nuihpui tawp zel. Chuan Nunfeli chuan tunah hian doctor a training mek a, a nu boral avangin a rawn haw zuai a. Naktuk mai hian ani pawh phai lamah a chhuk leh dawn a ni. Kan ngai leh ngawt ang. A nu a hmangaih em em in a kalsan nia, kan thiannu hmel hmuh hreawm zia kha. Kei pawn min enkawltu ka chan tawh a, a nat zia chu a tawng ve lo chuan an hrethiam kher lo vang. Kan thian ho chuan kan hlim hle. Ka ni leh thla thar maia pasal ni tur te pawh an rawn tel ve a, kan titi ve nak nak hlawm mai. Rei awm thei kan nih lo vangin dar ruk velah kan hawsan ta hlawm a. Haw kawngah chuan kan fate mamawh kan lei kawi bawk. Hei hi kan tih ziah dan a ni, kan hna ve ve ah kan buai thin si a. Hetianga hun awl deuh kan neih chang hian kan fate mamawh vel kan lam kawi thin a. A dan ngai tein ka pasal chuan office a kal hmain kan fate pahnih chu a pawm leh hlu hlu a. Zan lam an mut tlem thin avang hian hetiang hian zing lamah kan awi mu leh thin a. Zan tah an ching ngai miah lo. Mahse an mu meng kar zel a, an men chhung chu kan inven chhuak ta thin a. Naute ka kal dawn a nia, ka chala rawn fawp zeuhin a nui suk a, hei pawh a tih ziah dan ngaiah ka nei tawh, awle fimkhur la aw ka ti sap a. Mamte pawh kum sarihna a hmang ve tawh a, a fingin ka nu leh pa te chuan fa tan an la a, an duatin ka pa phei chuan a tana tha ber ber a duh thin. Engtik nia emaw ka pa company hi a kutah ka la dah ngei ang. A pi chhuani khan a tupa thang lian lai hi rawn hmu ve se tih chang ka ngah thin. Kan nupa hringnun hi sawi dawn chuan sawi tur a tam. Nupa nih tawh hi chuan kan nulat laia kan awm dan ang khan kan awm thei tawh lo va. Kan nupa hi inhau ngai lo kan ni lo. Mahse ho te teah kan inkar kan ti chhe ngai lo. Nupa nih hi chuan han inhauh bawrh bawrh chang chu a awm thei thin a. Kei chu ka thiam zawk emaw, thiam lo emaw, ngaidamtu leh ngaihdam diltu nih hmasak nih ka tum thin a. Chuan inrintawnna leh inhmangaihna awm lo chuan tute nupa mah hi an hlim rei thei ngai lo. Tihsual chang chu a awm lo thei thin lo. Kan intihnat tawn chang lah a awm thei bawk. Mahse hmasa berah chuan nupa inkarah inhmangaihna leh inrintawnna awm se chuan tangrual thiam bawk ila. Ka birthday ni bawk a, min duat ang che. Pangchang zeta ka tih chuan a rawn nui hawk. Tehreng mai ka nupui, i thu ang zelin engkim ka ti ang. Chim awm zeta rawn tih chuan ka chum pawp a, nui hawk hawkin. Kan faten mut hnu em ni? A rawn tih chuan kan bulah ka nuten awm em tih hriat tumin ka hawi kual a, an lo awm lo hlauh. Ka pasal chu melh rawm rawmin, Khatiang khan min fiam zia suh, zanah pawh nangmah nan unauin awi mu ang che. Engmah kan ti thei dawn lo a nia, i hria em? Ka tih chuan min nuih suk a. Humm, a tha vek mai lawm, nu berin a tih tlat te chuan kan hnial ngam nang. Ka fapa te u, in pa hian ka awi mu tawng che u aw, zanin chu lo harh tawh suh ang che u. A tih chuan a nakah ka sik vak a. Chuta chapah kan tawng hriain ka nu leh pa te chu an la nui hawk hawk zui, ka zak lutuk chu. I ngei ang i hria em? A hriat tham lek a ka tih chuan kan hria ang chu. Mit ko san ak ak chunga rawn tih chuan ka chum leh pawp chak tak zet. Ti tau ti tiin room lamah ka chhoh san a. Naute, min tih tho khum suh. Kan fate pawn muhil tawh nia. Ka lo duat tawh ang che. Tia ka hnung lam atanga min rawn kuah chuan ka lo tal ve phat a. Ka thinrimin ka ti tau tak tak lo. Mahse thinrim angin ka awm lui a. Ka tal vak vak chuan min rawn bawh betin kan inchheih chu a ni leh tan der tawh. Ka tihpalh dam thlup a rawn tiin min melh chuk run a, chutah fawh cho zet hian ka melh. Rum hawkin rawn kun hniamin min fawp zui ngawng ngawng a, ka lo chhang let ve vat. Min fawhna chu a ko hamin kar lovah kan thawmhnaw inbel te chu chhuatah a tla phung a. Rum dar darin kan tih tur chu kan ti ta a. Kan zawh meuh chuan thlanin min bual huh vek. Thaw ham hamin a awmah ka bei a. Chutia ruak ngal ngata kan awm lai chuan kan fate pahnih chu rawl chhuah meuh hian an rawn tap ta mai. In enin kan nui ta hak. A tawp ta e. A tir atanga a tawp thlenga min lo ngaihthlak sak tute inchungah kan lawm tak meuh meuh va, story dang kan neih leh hunah pawh min lo ngaihthlak sak zel turin ka ngen cheu a. Tin subscribe lova la ngaithla kan awm anih chuan khawngaihin min lo subscribe sak ve ula kan lawm hle ang. Min zavaiin story thar kan neih leh hma zawng mangtha mawttui vek ule. Kan story te ngaihnawm i ti a, story dang ngaihnawm tak tak i ngaihthlak zel duh chuan kan channel hi min lo subscribe sak la, notification kha on nghal bawk la, a thar kan dah apiangin i hmu zung zung thei ang.